Awle hei hmasa in chipei ule tunah hian hei ah ka bulah hian Pu Kailiana eh nen kan ding a kan hma lawkah sawnin Downing Street Prime Minister chenna hmun kha a awm bawk a vawinia hian hei ah Manipur a kan zo hnahthlak te chunga thil thleng mek hi ih kan hre reng a chu chu chung mite thlavang hauh tur chuan helai hmunah hian kan lo fuan khawm a ni a vawinia kan Thil tih tum tak hi Pu Kailian enge min hrilhfiah thei ngam le enge awmzia tih te? Aw aw ni e, a lawmawm khawp mai hetianga kan kan in pun khawm theih hi keini hi Manipur ah pawh minority group angin kan awm ta a, hetianga Manipur ah Buaina an an tawk te hi tih thei chin kan neih tawh lo a, mahse kan phur rit em em a, kan laina a ni. Tih thei kan neih tawh lo a, chuang chuan hetah Zofarm te hei kan hrian tha te ho kan hei ko khawm a, kan ko khawm ang a, tawngtaina te nen hetiang hi solar solidarity kan saw dawn emi kan support kan kan encourage theih nan tia kan rawn kal a ni hetah hian. Aw e lawmawm ni e chuan ni e tun thil thleng mek te kan thlir hianin ih ah heng social media phei chu en hrehawm khawpin ih nasa takin ah khang inhal te tichuan biak inhal te kha a awm a mihring hial te pawh ah an inthat nasa tih thu te kan hria a hetiang thil te kha tawp thei turin ni e tawngtaina hun te kan hmang dawn a ni a tichuanin enge helai hmun lo thleng lo englo tur hianin Nangmah enge in he thil kan tawn mek ah hian engtiang in nge hmalakna hi tha ber ni a i rin i hriat tih kha min hrilh thei bawk em le? Tu tuna thleng chuan kan tih tawh chu hei High Commission ah hian appeal kan letter kan theh lut ta a, chu bakah hei Lambeth Palace ah pawh hei Christian ho church zat chuang Hei an vandalize ta a, chuan chu bakah an min hal sak ta a, khatiang tih vel te pawh kha report kan pe ta a, chu bakah Christian Premier Radio ho hian an news dawn dan te kha a lo dik vak tawh lo va, chuvang chuan nimin piah lawk khan Premier Radio bulah pawh ka sawi a, ka refute a, an thil an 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 thil ziak te kha a dik lo tih te chuan min rawn in interview leh ta kha tikhan information vel te kha kan ti theih chin kha kan lo ti a ni a chhan chu hetiang ah kan unau te chaw ei tur pawh nei tawh lo hei mithi te an awm ta an biakin te halsak awm te kha hei kei Kan mu theih tawh lo a ni hetah London awm mah ila kan chaw ei pawh kha a tui theih tawh lo kan rilru zawng zawng kha chuvang chuan vawiin pawh hi a harsa khawp mai a ni hetiang rawn inpawn khawm hi a chan chu naktuk hi hei hna kan thawk dawn leh ta a a then chu hei ah fanau te nei te tih vel te rawn kal duh mah se a buai deuh hlek ta a ni lo se chu mi kan tam ve em em ang. Ni e ni e. Kawng leh lam takah chuan vawiin kan inhmuhkhawmna chhan hi a lungchhiat thlak a, amaherawhchu he kan inhmuhkhawmna hianin Zofate inkarah, Zohnahthlak zawng zawng te inkarah pumkhatna tha zawk hi a hrinchhuah thei mai i beisei zawk em? Engtin nge ni? Aw chu chu a chang te chuan Pathian hian eng nge aw kan a sawi duh hi tia kan inkuaisawn thin a, hei hi chu Zohnahthlak ho hi Pathianin Inpunkhawm nan a siam duh ta a ni. Min whether it's a is a process of refinement tih te hi ka rilru in a rawn lang thin a. Chuan hetiang buaina kan tawk hian kan kan unauna hi min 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 tih lan tir thin. Aw aw e lawmawm lutuk ni e. Tuna thil thleng mek hian keimahni Zofate inkarah pawh nasa leh zuala in unauna te, in pumkhatna te maw a tiang kha a hrinchhuah ngei kan beisei ni. Tichuan, ni e, tun englo hemi inhmuhkhawmna ah hianin nichin khanin tawngtaina hun te kan hmang dawn kan ti kha tiraw? Aw, ni lutuk e. Hei open, hei formal takin ni lovin open, open, open prayer session te kan nei ang a. Chuan banner te kan han phar ang a, helai vel hian mi hriat tur hian an an ni min tih dan te kha ṭiam tlem te han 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 puang ta ila mi te khan maw hei Khawvel hriat a kan puan chhuah kha ngai tlat mai a, an thil tih dan dik lo lutuk hi maw chu chu a ni chu chu an nun rawnna te heng zawng zawng hi ni lutuk chu chu a ni kan duh ber chu hei kan thih thei tawk chu. Ni e, a lawmawm lutuk e hei tih thei tawk mahni zawna tih thei tawk. Chhuah kha a pawimawh hle dawnin ka hria. Chuvangin tun tumah hian hei Pu Kailiana helaia kan Zofate ih helaia ih min huaihawttu kan ti mai ang chu tiang hianin remchang takin hun an rawn huaihawt a Manipur-a thil thleng mek kan zo hnahthlak te chunga thil thleng mek te kan hmu a kan lung a chhe tak zet a chumi tan chuan kan dinpui a nasa takin rilru leh chhungril takin kan support a ni tih kha vawinia hian kan lantir na hi amah Pu Kailian hian min ho thei a kan lawm hle a ni e kan lawm tak zet a ni Pu Kailian lawm e. Aw hei tuna kan hmuh ang hianin ah Manipur thil thleng mek te ah a hnam zawnga insuatna ang chi te heng thleng mek te hi ah tih tawp thuai ni sela tih hi kan tawngtaina a ni a chuvangin ih Zofa Zohnahthlak ah UK hmun hrang hrang atangin ti hian eh London ah Prime Minister office hmaah hian Downing Street ah hian ti hian ah kan phone khawm a ni a hei a chheh velah hian ih demonstration protest tu te midang te an awm ve bawk a ah boruak erawh chu ti hian ih a sang ang reng khawp mai a tichuan ah a bengchheng bawk a amaherawh chu. Tianga kan rilru chhungril taka kan tih lanna, kan support zia kan tih lan hi a a tha a, tiang hian hei hianin nasa takin a rah tha a chhuah ngei ang tih pawh kan ring a ni. Tun tumah hian chuvangin tianga Zofate kan han in pumkhatna tizualtu a nih zel thein turin he thil thleng mek tuna kan thil tih hi hei hianin nasa takin na a thawk ngei ang tih pawh kan ring bawk a ni. Hian Manipur-a kan unau zo hnahthlak te chunga thil thleng hi kan hmuh hian a pawi kan ti em em mai a. Tichuan hetiang thil hi tih tawpin lo awm thuai sela, a bik takin Manipur sorkar leh India sorkar laipui pawhin he thil a hnam zawnga insuatna ang chi te, a sakhuana zawnga inbeihna, in leh lo inhalsakna ang chi te heng zawng zawng hi tih tawp thuai a, hma la thuai turin vawinia hian helai hmunah hian kan lo fuan khawm a ni. Kan unaute tawrhzia kan hmu a, Manipur a Zohnahthlak te tawrhzia kan hmu a tilai hian kan rawn ti lang a ni bawk a, tihian hei ti hei zat mai ah hna mahni hna tul tak karah tiang hian kan lo fuan khawm a, ah Zohnahthlak te Manipur a Zohnahthlak te ah tihian kan support zia. Tih lanna hun remchang tak mai tun tumah hian London a Downing Street ah hma kan nei thei hi ah kan lawm hle a ni. Chuan heng kan thil tih hianin kan unau te kan keimahni Zohnahthlak te zingah pawh inpumkhatna tha zawk te tha takin a chhuah kan beisei bawk a, tichuan inlungrualna tha tak pawh Kan neih zel kan beisei bawk a ni. Tun tumah hian Manipur-a thil thleng te hi a rahthlak em em mai a, heng te hi tawp thuai rawh se tih hi kan tawngtaina leh kan duhsakna a ni. Their heart and stir up a war every day. They make their tongues as sharp as a serpent. The poisons of a viper is on their lips. Keep me, O Lord, from the hands of the wicked. Protect us from men of violence who plans to trip our feet. Proud men have hidden a snare for us. They have spread out the cord of their nets and have set traps for us along my paths. O Lord, I pray you are our God. Hear, O Lord, our cry for mercy. O sovereign Lord, my strong deliverer, who seals my head in the day of the battle. Lord, we call upon you. May your Holy Spirit be with us and protect us from all who pursues us. In Jesus' name I pray. That's all I can say. Maybe we might, uh, if, if there is anybody who wants to say something, this is an open platform. Helai hmunah Pu Landana um Zopa te laikhawm ina Manipur a thutiang te ngaihsak chiang theih ma ma lo pum sek theih pen Topa nangman ka hmuh thing le na kem in na mi te nangmah thiang te nangmah uap te ka ti hna. Tang lai na Israel mi te na kem bang ina tang lai na Abraham Jacob te Topa Esau te na kem ma bang ina ko te zong um kem in ko te zong um no nang lamah Topa an ding sak ko lamah Topa nangmah ding in Tuai man in kami te u Topa Pathian muni chiang dong kim na haksat na thuang na anei te kem te Topa Pathian nangman tang lai na mi siang to te na kem ma bang in ko zong na mi siang thu in ang kem in chiam te in ko zong na ta te na chiam te in chi in a thak ina ko hilai ah om London ah om Zopa te nangmah lamah a din Zopa te suak sak tawn tung ta in nangmah um pel na ta te suak sak ta in si in Jesuh Christ min suang tu nge din ko kia ko ni tu ma Pathian aw. Amen. Aw hei zat hi ah kan fuan khawm thei a eh hei zat ina ah kan moral support kan pe thei pawh hi a lawmawm a ni e. Manipur a kan zo hnahthlak te ah an tawrh nasat zia te kan hmu a kan hria a ah kan unau kan thisen zawm pawih ngawih ngawih te a then te hi chu ah an chhung te pawh an tel a tiang chuanin tiang chuan eh ah maitei ho ina an thil tih dan rapthlak tak mai leh heng ah zawng zawng te hi ih tih tawp thuai a nih theih turin ah kan tawngtaina a ni a pawimawh hian ka inhmuh khawmna chhan ber pawh chu tak chu a ni chuvangin engya ah ih ka inhmuh khawm thei hi eh Zofate tan inlungrualna inpumkhatna tha tak a nih chho ngei an beisei bawk a ni. Hei tuna kan hmuh ang hianin kan hnung lama banner leh ilo vel te kan hmuh ang hian ah Manipur a kan zo hnahthlak te chunga thil thleng mek hi ih kan dem em em mai a ah a bik takin Meitei ho thil tih dan te ah rapthlak tak mai in leh lo hal sak te tichuan chu mai bakah nunna hial te pawh ah zuah zo tawh lo a zah lo a ah an han eh chat ta te nunna hial mai pawh ih in zah sak tawh lo a an inthat ta te heng tiang thil thleng te han hmuh hianin a pawi kan ti a tichuan kan unau te tan kan ding a kan unau te tan ah eh zohnahthlak kan unau zawng zawng te tan eh an hma kan dinpui a ni tih hi vawinia hian kan ti lang a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a tichuan hmun hrang hrang atangin helaia UK ah ah London ah eh Prime Minister office hma ti hian kan lo fuan khawm a ni a kan lo fuan khawm chhan tak mai chu ah kan unau te tan ih kan dinpui a ni tih kha ah kan tih lan duh vang a ni chuvangin vawinia hian he kan inhmuh khawmna hianin kan ah kan zingah rah tha tak mai a chhuang tih pawh kan ring tlat bawk a ni tih kha an han sawi tel bawk duh a ni tichuan heng thil thleng te Manipur a thil thleng te hi ah tawp phuai rawh se tih hi kan tawngtaina a ni bawk a. Chuan sorkar pawhin ah India sorkar pawhin hma la ngei rawh se tih hi ah kan duh dan bawk a ni. Ah ah rang takin hma la thuai rawh se tih hi kan duh dan bawk a ni. Kan lawm e. Aw helai hmuna in rawn kal chhan eng nge min hrilh thei em aw? Kan rawn kal chhan ber hi chu Manipur a kan unaute kan chhungte ngawih ngawih tih duh dan nasa tak an tuar a kha kha i khawvel hian hre ve se kan duh a chu chumi chumi ah englo chuanin chumi hriattir tur chuan Downing Street ah hei tiang lai UK London te chu mi tam tak an vei sup sup a tah khanin min lo hmu mual mual te min lo hre mual kan aw te an lo hriat ve theih nan chutiang ang tur chuan kan lo kal moral support tha takin aw moral in pe support tihna ni maw aw ani chuan eh in ti tho ta khawi tang nge rawn kal a ani chuan kei hi Imphal atangin ania Manipur aw eh kei hi Churachandpur atanga lo kal ka nia eh chu leh nghal chu eh Nasa taka in support a pawimawh nih chu tiraw tun din hunah chuanin Unau vek kan nia maw kan chhuah ve ang chu. Ni e, a lawmawm lutuk e chu. Kei ka mi nei leh nei lam ge ball ti hi ka hung kun nai leh lamka Churachandpur ei zi ka hung na zi ko ei leh a tang pi ei thing tang mi tampi in le lo ki hal sak a ih in hmun a leh awm thei lo haw pan pi na ding ah ka thei kham kham u kal sun ah chitak a hi hung khawm ka hi u tih ka awm hian u rei ei a dang leh e kei pawh ka lawm aw. Aw hei nula pek i enge helai hmun a rawn kal chhan tih te min hrilh thei em le? E aw tunah hian hei kan unaute Manipur a awm buai taka an awm leh hrehawm taka an awm leh ha tak leh rilru seng tak taka an awm hi kan hriatpui a keini pawn kan tuarpui a kan tawngtaina te in awm rei te kha min lo hriatpui ila chuan tunah hian UK Zofa leh kan unaute tawiawmin Hetah Downing Street ah rally ni chiah lo hei kan tuarpuina han lantir ve nan ti hian kan awm khawm a ni a. Thlavang ho na te maw? Aw aw nia chuan hei kan lo hriat kan kan tawngtai na in awm reng a ni tih kha tawi te in kan sawi ve duh a ni e. Aw e lawmawm ka ti ang a moral support tha tak a in pe thei kha lawmawm lutuk e kan lawm e. Lawm e. Khai le tuni helai hmunah Manipur kama Sangam te buaina hangin ah helai hmunah ko London ah awm Zota te ei thei zah ti kai khawm in ah a mau tungah to huh zawhna sep theihna awm loh hang ko pen helai hmunah London ah awm Zota te Zosuan te inah a inu a ki hal na te u mihing te a ki thah na te u biakin a ki hal sak na te u to ka lungu kim het lo ina a hi zawng ina hi te a pian zawh a pian nawlh loh nang a hi hi te a khat le khat ki hmuh dan na ki huat na te a pian nawlh loh nang ina Ai Pasian keng a zawng thu i nge na to bek cham lo ina unguk kumpi a India kumpi Central Government te mah man zawng a sai zawh na ngu a kep ki kep zawh na ngu a a mau te tungah a na sep theih na a mau te tungah muan na i nei hi to hi na a man lang in na hi daih na buai na te dai na a pian theih nang ai zawng ina mai lamah ei te koi chi nun tak ding koi chi ki khawsak ding chi te zawng a lam khat ong piang ding a hi man ina lungdam mah ma hang. Lungdam ei. Ngai hian ka kikawi khawp na maw ha thu pi pen maw India lam lam ka lama awm changkam te maw Zomi pi te a dawng tawk na tawk i saya ya tha pe ding a pai hiu hi India lama sangam te dawng tawk na pen bang tuk i bang yam chile hi Kawlram ah ralkap te khut hnuai ah ralkap te bawr siat thuak in ah meihal inn hal sak thuak cih te i zaang mah bang in ah tua Sagai gam lam ah i zaak zaak te mah to ki bang ei zo mipi te hi i minam pi te hi lamka lam ah Manipur gam chungah te na a thuak i muh cang in ah na ki sama ma in ah to hi ma bang in ah a diak diak biakin khong ha sak chi chang to te ki ngai sun zo lo hi mai bang in ah to te mau tha pek na chi na to thu nge sak na hi tale ki pum khat na ki ki kai khom na tua nei na te a ki khom khom hiu tu ni na China vai thu pi ma ma le vai ki sam ma ma le thu nge nai phok lai ding vai kha di chi pa chung thei sang mi nge. O pu hruai te hei helai helai voinia enge helai hmun ni lo kal chan te min hrilh thei em le? A hei ni e Manipura kan zo hna tlak unau te tunlaiin Manipuri meitei ho nen harsat na an nei a kan hre theuh anga he an buaina hi ih kan zo hna tlak unau te hi ih kan support a ni tih lantir nan vawinia hian ni e ih kan rawn kal khawm a ni e. Anni pawh an harsatna chi hrang hrang nei ah te pawh I support tu hi zo hna tlak hmun hrang hranga awm te hi kan nei tih lo hria se i chu chu an ni pawh kan han chah duh a ni e. Umm aw an tan kan ding an kan dinpui a ni tih kha tiraw kan tih lanna kha a ropui tiraw ni e. A lawmawm tak e. Aw tunah khan Downing Street lamah te hun kan hman hnuin hei tunah hian ah High Commission India Embassy lamah te ti hian ah hun kan va hman hmang leh a tichuan hei kan unau ah ih Manipur lama kan unau zo hnahthlak te rilru leh thinlung takin kan support a helai hmunah hianin ah kan lo fuan khawm a ni India High Commission an office ah ngei mai ti hian ah kan va support a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni umm mi hei zat mai an fuan khawm thei a an lawm tak zet a ni e. Eh aw hei kei chu ah Lalrinawma Zadeng UK Zofate Secretary ka ni a helaiah hian ah Manipur zo hnahthlak te an harsatna tawh an chunga dan lo tak mai a ah sorkar ina ah hma lak chungchangah kan lawm loh zia kan lan tir a nichinah khan hma lamah khan Prime Minister ah kawtah kan va kal tawh a tunah hian a thawhhnihna atan India House helai India High Commission London a India hmunpuiah kan va kal leh kan lawm lohna kan va thlan tir a helaiah hian miten Manipur zo hnahthlak te harsatna tawh lo hriatpui tur leh a rang lama hmalak a nih theihna turin sorkar kan nawr a ni ka lawm e. Aw hei emm kan unaute Manipur ah Meitei ho kut na tuar an awm lai mekin ah an ni han tanpui leh an support tura rawn kal khawm kan nia ah a awmzia hi Meitei ho hian ei tlangmi tribal ho Manipur a awm te ram hi lak pek min tum a ah chumi leh inzawmin ah Manipur sorkarin mipuite a ti na viau a ah tunah pawh mi ah biakin te pawh hi ah za chuang an hal a ah mi te pawh eh a za aia tam zawk mithi te an awm a chuan sing Singa veli mipui misplace displace an ni tawh a, ah Imphal velah tlang mi awm te pawh cheng thei tawh loin an ral tlan vek tawh a, Mizoram lama rawn tlan te pawh an awm a, ah chung te chu tuar nat puiin hetah London ah ih rawn kal khawm kan ni a, eh zo Mizo ah fate ah ram ah hmun hrang hrang atanga rawn kal khawm kan ni e. Hemi chungchangah hian enge hmalakna te awm tawh em helai UK hemi High Commission lohah hian Hmalakna hi aw hei a vawi hnihna a ni a, vawi khat step pakhatnaah chuan ih Indian High Commissioner ah appeal lehkha kan thawn a, formal taka kan ih grievance kan sawi chianna kan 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 thawn a tuna vawiina kan rawn kalkhawmna hi a secondary movement a ni a rawn a taksa physical a rawn kalkhawm kan ni a hma lamah pawh hetianga hma lak zel kan tum a Manipur sorkarin eng emaw thil tha a tih hma chuan kan unaute separate administration demand an tih hi kan support a tlang mi ho nen meitei ho chu kan in kan hring kawp thei tawh dawn lo hmun khatah state khatah kan ti thei tawn tawn tawh lo a tlang mite tan separate administration lo chu lampui kawng dang awm tawh lo. Aw vawiina kan rawn kalkhawm nasa tak chu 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 a ni e. Aw vawiin nia helai kan lo kalkhawm chhan hi Manipur ah Zohnahthlak. Unaute kan Meitei ho hianin an lo sawi sa vak mai a, an in leh lo te an hal sak a, tin an in leh lo an hal sak piah lamah khan an biakin Christian ho biakin kha tam tak mai hi an hal tawh a ni. Chu chu khawvel Christian chuan a huat ber a ni a, kan Pathian biakin inhal chhiat sak te hi a lungawi thlak miah lo a ni. Chuvang chuan feeling neih loh pawh tum ila kha biakin kan Pathian biakin min sawi sak naah khan ih kan feeling kha a va kal tawh a, a na kan ti tawh a. Chuvang chuan kan duh loh zia sakhuana aw inhmuhsitna a ni a, kha vang khanin ih a lungawi loh thlak lutuk a. Khawi ramah pawh UK Zofate kan awm a, Zofate Zohnahthlak hemi insuihkhawm te hianin kan lungawi loh zia tih lan nan kan han tar lang a, tin mi tam tak te tunah hian an tlanchhia a, an tlanchhiatna hmunah te an tui tlan tur te an herh tawp sak a, tui in tur pawh an nei lo tih te kan hria a, rilṭam ngawih ngawih an awm a ni tih te kan hria a, tin Zoram lamah te pawh pump hoin Kut dawhna te, kut dawh han ti mai la, an tan concert te an nei a, khatiang khan theihtawp maiin Zohnahthlak awm tawhna ram apiangah chuan kan lungawi lova theihtawp kan chhuah tlang a, chutiang chuan UK Zofate hemi Zohnahthlak UK a awm te khimi Assam han tih kha North East tih ringawt pawh kha a ni thei lo, a chhan chu Manipur area a nih avangin Zohnahthlak kan ti ta a ni. Chungte chu kan lungawi lohna kalkhawmin tin helaiah kan hruaitute India ram hruaitu kan Governor khatiang te Prime Minister helai Prime Minister ah te pawh khatiang khan an hriat theihna turin zo zo khawvel hian hria se tiin kan duh a chuvang chuan vawiin niah hian thahnem ngai takin a thei thei i kal khawm ang u tiin kan duh loh zia entir nan kan kal khawm a ni kan thil tih hi Pathianin insuihkhawm turin min duh a Zofa Zohnahthlak te hi pumkhat kan ni. Chhul khat kual kan ni. Chuvang chuan khawiah pawh tlang hrang hrangah pawh awm mah ila, kan inhmangaih a, kan inlungrual tlat hi kan tih tur a ni. Pathian kan belh tlat chuan Lalpan he buaina ata pawh hi min sut kian sak ngei kan beisei a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Umm ka lawm. Umm ka lawm e, ka lawm e Martina. Tuna Manipur-a kan zo hnahthlak te chunga thil thleng hi a pawi kan ti tak zet a, tichuan Meitei ho thil tih dan pawh hi kan den tak zet a ni. Hetiang thil rapthlak tak mai leh rawng tak maia an thil tih te hi ti tawp thuai turin sorkar leipui hian hma la thuai sela tih hi kan duh dan a ni a, chu chu kan tawngtaina pawh a ni. Hetianga Zohnahthlak te chunga thil rapthlak tak mai a lo thleng hi a pawi kan tiin Zofa hmun hrang hrang awm te pawhin rilru leh thinlung takin kan tawrhpui a, amaherawhchu Zofa te hmun hrang hranga awm te hi inkiangah kan ding zel dawn ni tih kha in lo hre dawn nia.